ole ama sa in thlir tu te chipe ka bu le vek chewa tu chuma chuan he kan hmula hi rel kong siam mek kha nia chuan hemi rel kong siam mek a hian hemi a hman ruwa thir rit hrang hrang hi a bout nem to hle ni chu hemi rel kong siam tu company tam tak an mang ang to hle maya an thin rim hle bawk ani chuan hetiang thir hrang hrang a rel kong siam nana apat poimo tak tak ang chi kha ami zo tele vai then khat khanin ana runa salu towa chu chief minister purel do man hena po khana ron thlen hial to ni chon tu tuma hian eng ang takin nge herel kong siama hianin thil bo lo tam to mi thiam ten aron tarlan he kan share do ani uluk tak khan lo ngai thlang che rel kong mungro himdan tu soi hawani meni somni pokwa sani somni pali nimin somni pari thlanga sani somni pali chanu khan Colosseum DC Conference Hall DC Zone LT sang hawin Colosseum District chunga North East Frontier Railways malak na inlet na le har chatna an to te soi haw na hun buat sai ani meeting a hian Colosseum SP David H Thanglena additional DC Melody Gurthan tluang ile Colosseum SDO Sadar Christina Lelmon Zoli tela chuan Colosseum SDO C Mohammed akap le Berabi SDO C Dr. Larabdin tluanga antel pokani North East Frontier Railways Deputy CE Hitesh Jaisal le DNM Partha Pasim Dhar le Project Manafar Sunil Sharma te antel aron te ni eng poni se rel kong siam nan hianin abikin hai thira pot thir thatchian mangania hemi a ri zonga wei ta phei chuanin a buk rit tur hian mangna chani chuan chu tiang chi mei baka chuan abikin rel kong chuata an phal lungang chi phei chu state danga tangan lak lu ani Mizoram lunga hianin man tlak om lo wang khan lung chang thra om lo wang khan an la lu tani eng poni se kan sia zelang chut khom na hian rel kong siam na man ruwa engemaw za about to awangin Berabi police station a FIR voi som le Konpui police station a FIR voi som pasari lai thelu ani to thu le bungra bote mulet ani theinan theitop chu ani thu tarlan ani bungro len tham tak tak bo aum thina wangin poi khoi tu te hi pon lammi an ni thei thu soi ania bungro da that narin tlak tak siam dan tur le oluk zoka vil dan tur te soi ani Berabi khobul tunnel number 1 atagin electric wire thanem takle bulb engemaw za about hu NEFR a thok te hian antar lang aron tinia poni sela he FIR po alut nem mal hle maya ani ataka chon izina kan soyang khan bungro lian tham tak tak ati lo theila warel kong siam na chuan thir tlon a fit som hi chunga seite poni tiang khan a then soidan chuan helai thoka worker then khathau soidan chuan khaneron kala zan lai ten lot molmolan tan le dei zela ti te omani chutiang khop chuan an zungam pa a amara chu thil na ru ti kha tam tak chuan in an shelowa an hlok na turingot kha an ngai tu ani chuan an na thok te hei an mang ang to a ti khan chief minister lel du oma pulel du om hanina khan an thlen to bokania chuan heti ang ti ching khung lai kong poimo siam na tura man ro poimo lo ruk ching ang chi hi chu an man chhuak ani chuan an him lo hle ma sela an phu hle kan te ni rel manga inkalpo na thazok ataka tangkai taka man thuai ani theinan bungra bo zon chuale poi khoi tu te shrem an ni ngai theinan Colosseum district a thunei tu te chuan theitop an chhuak pui zel tur thu soin an har satna te a mun nge ya DC le SP Colosseum te hian an en pui tur thu an hril bok July sani somni pali chunga hor toki thleng rel lutir tura NEFR te mala na chu lo momenti thu soin relin apal tlang tur khomi pui te po lawin ma khuwa lok apoi mo thu soilan ani ron ti bokani poni senia kan la nei ngai lo ania hei aron lut chi ani chuan nam dang kan tiang chi vai kan tiang chi po hi an ha thok tur kan tiang tap te ponianga eng poni se Mizoram chunga ron om hi an tam hle don ti achiang ranga ria achan chu rel ber kha aron lu to chuan aron in trip chun lawang ti kha soi thai ani lawani chu ta tak chuan keni mizo helai Mizoram chunga lo om sa te hianin ril ru le angai tu ana hi kan man tak se tanga ani ani lo chuan mizo phei chu ni taka chuan thil ti tak tak pai hi kan tam lo hle maya engemaw na ha thla ke mo thil engemaw na special big anga phei chun vai hena an tina sa hle chu wan chuan riru kan man thiam lo chuan
hau te a hian aron pung hluai dawn ani thut khawm na hian rel kawng siam na bungrua da that na rin tlak ruwa man dan tur le a vil turin khawtual mi rin tlak da nge ani thei dan tur te rel ani ran ti bawk ania pawh ni sai khawtual mi an di to pawh hi an rin awma an rin tlak tho anga ani tiang ani lawa kini mi zo te atang nge nge ya ruk a awm ani ti thawm te kha a thang sia chu tiang ani wang chuan khawtual mi hemi an man ruwa ve an da en kol tura pawh hian rin tlak tak kha an ngai dawn ti a chiang reng ani chu wang chuan hemi rel kawng hi mi tam tak chu ran ngak hlel tawa hi kan hmuang pawh hian hau tak dawn ti a chiang reng mai a khoimawlai ruam leidu ang mai mai kha ni lo ani a chen chu a ban rengot pawh kan hrianga sai rang lama pawh mani loka pawh chiat an tok kha ni tikhan a ban rengot pawh aturu hle ani a kum tam takan chhung ani a ban pakhat rengot pawh kha chuan hei tura kan hmu pawh hi tin hemi ban le ban inkar ban pahnih inkar rengot pawh hi a thui lutuka kilometer chuang te ani chu wang chuan a man ruwa tura an rawn dah thir tlawm tak lian tak tak te pawh lo ruk pau te kha tiang chi kha a ti to mi lo hi tha hle ani hei tuna kan hmu hi MPCC hruai tu te le hemi chiat tok te hmun hrang hrang a chiat tok te congress lampang ten tian tranpuina te ral na sum te an pe ve ani an ti tha hle mai a bikin ai kumin phei chu kan hret angin chiat to na aturu ber kum an tia tlong tui lian pawh asani som pasaria achim san lai bera pilaran phun pawh kha nimin pialama kha chana khum va to mai ni tiang chuan tui lian pawh turu hlea chuan MPCC hruai tu te hianin eng ang takin nge chiat to na te an lo vatlo kan thlir ho dawn ani Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC chuan an president lel thanzara ruwa man angin tu hnaya Mizoram hmun hrang hranga chiana thleng wanga nunna chan te ralna cheng sanga theuh an pe a he chiana thleng tuar tu veng uaime te pawh tranpuina cheng sing khat theuh an hlan MPCC chuan sai tlon rimal tle awanga ruasu na satakin Mizoram a chianna na satak aron thlena mitam takin nunna han chan ani mitam takin hliam an tuara in le lo an chana thlan mual mina wangten ve tam tak an buai hle ti tar langin heng thil thleng zong zong hi MPCC chuan poi ati em a lusun chung te pawh atur puya hliam tur te pawh lo dam thuai se adu an ti bawk ani hetianga khuarel chiana allo thlen changa mizo tlawmena parvul tira mo phurna la thin uaime kan nei hi chu van nei thlak an ti thu ta langin MPCC chuan ani hian fakle choi moin phu hle ani chung ko tam tak chiat tok mek te an thla amuang ti in uaime te an chuan em thuan ta lang tel aron ti bawk ani nia ri khop maya mizo jinga hian uaime hi ani takan chuan kan hmathe lo thei lo han dia chi ani thani ruwa su le su lo kara po ani hin chachuak char zelan fakom hle maya uaime te pik takin kalzel na tura dusana kan hlana chuti rualin MPCC hruai tu te an sarkar lo lai pon tiang khop hian poisa fai tam tham aron the chuaka akan lom tak zetani